ole voin pathian ni ania tuna hian tlai dar nga le mini som panga borvel ania heini zan lampanga lungtan khua de chiat to na mun kha kho enga amun ma te alan chian jok nan tin kan ve en fiale don ania hetlai mun hi ni zan lampanga video de kananda na mun mipui tam tak omna mun te kha ania hei kongpo azau nom khop maya kan muang hian hei GSB pha mek ania di chuan metal mai mabak ani GSB pha top na level tak hi an accident na an tlan liam na mun nia lang ania hei ti hian kan muang hian hetlai hmuna hian karin an tlan liam ta ni na langa khulai khuan kar po mitlong chuan amu fia ve theina hleka pon atang ero hi chuan a fia lutuk lo dewa mara chu alang thei ani meter za somnga borvel ani a kong atang hian ti hian hetlai hmuna hian van doina rap thak tak a thleng kha ania nusun chung depo kan torpui tak zet zet ani ti chuan kini chingchip lampang te pon kan hriat ve le arang thei ang berin hmuna te kan kal phei ngala ti chuan helai hmuna hian mi po an lo tam man viau maya police nga ani awangin boral ta te ruang po lak lok thei ani lawa ti chuan zan tila zing lampang ani meng chu police te lo thlen khan dar khat borvel aniang dar khat borvel ah khan ruang kha khuta kor atang khuan lak chhuah fel ania so la ya kan hmu so an ruang lak chhuah na mun ania so la ya son kong azal nuama kor bul in tan na atang son an ruang te lak chhuah ania tlema kong azal deuh thei nan tiin le kor omsa te kal alo rem chan zo ka wangin an accident na hmun atang kha chuan kalchi zia zang ani lawa chu bang chuan helai hmun atang hian an ruang te zan lamah khan lak chhuah ania hetlai hmun hi ni zana an chet tlat na hmun uaime tlangval tlawmngai tak tak te chet na hmun kha ania hei an sul hnu po a pe tha khop mai hetlai hmun borvel hi a oi hlom em em ya mun cheng chetak mai ani deuh vek maya kham e deuh vek mai ani a ruang chuan an accident na hmun kha a oi khop mai ani chuan zan lampang khan tlai hmun atang hian ruang te lak chhuah ania police ho te nen te dikhan boi pui ngal ania tin hei rang rang tang ngol kala chi a che vel kwa bak tong te bukang kon te tung te le ko rang rang an mani Everything you know is in your nei mind. te ngol kal se em em a chen in sum tai te ruang te le chi rang rang mani nan an han ta ka le ko an wa khop maya an
chung te pawh an lawm tak zet zet ani hetlai hmun hi ani a tia hanlak mai pawh hian a oi zia chu in mit thla thiam mai in a rin awm a fai thlar em mai a kawng leina chu hnu ani awangin a pe thla hun mai a hetlai hmunah hian nuam dawnna hoi tak zet zet ani chuan Are you all my personal dreams? video te takin kanun na ani a ito ten fit hian kan to a chiang le ya zo ka in mu ka bangin ti hian set na hum te kan lo pang chang chang ani a lo ko sa ka sa sa to